Gilead thinghnai lo thlir thintute chibai u le. Tun tum chu Bakhate chungchang taksa tana thatna te an sawi ila. Bakhate hi chi hrang hrang a awm ve a, Bakhate hi a hming ang chiah hianin a kha rek a, Mizo chawhmeh chi khat a duh tana tui tak a ni a. Ei tui tam vak lo mahsela a duh tan chuan chaw ei ti tui tak a ni ve a. Chuan Bakhate hi chawhmeh a nih bakah damdawi a ni tel bawk a. Bakhate hi a scientific name chu Polygonum plebeium a ni a, Polygonaceae family a ni. A thil pai thenkhat te an sawi ila. Bakhate par hian oleanolic acid te, betulinic acid te, epiphredilinol te, beta-sitosterol te, quercetin te, Quercetin thi rutinoside te a pai a, Bakhate zung thar lam tak khianin tannin leh oxymethyl anthraquinone a pai a. Chuan Bakhate hianin polyphenol te, flavonoid leh flavonol te a pai bawk a. Khatiang a thil pai te, flavonoids leh khatiang chi hrang hrang te kha taksa tana thatna nei leh taksa tana tha tak tak te a ni hlawm a. Hemi Bakhate rawtsawm hi damdawi tan a hman thei a, pneumonia en leh thawhah chuap natna enkawl nan te pawn an hmang thin a. Tin, a zung hi hemi pumna pum nuam lo hetiang atan te hianin an hmang thin bawk a. Tin, ruthlu rut hlo atan te pawn Bakhate hi an lo hmang thin bawk a, tin Bakhate hian natna hrik do let theihna a nei a, antibacterial properties a nei na nih chu. Tin, cancer velah te, tin cancer ve loh ah pawh cancer timu insiam tur te leh Thang zel tur te tiang ven theihna, do let theihna te pawh a nei nia hriat a ni a, tin luakah te tha a, tin luak chhuak te pawh a ti reh theiin a ti zia awm thei a ni. Chuan Bakhate hianin tin tuna a thil pai a sawi atang khanin Bakhate hianin taksa tan thatna a ngah hle tih kan hre thei awm e. Bakhate hianin hemi taksa na leh vung kan tih mai kan sawi fo thin. Inflammation te hi a ti zia awm thei a, inflammation kan sawi tawh ang khan kan sawi fo tawh angin hemi taksa hrang hrang taksa peng hrang hrang na leh vung tih ang hi a awm thei a, heng hi chhan hrang hrang a awm a, video te pawh kan siam tawh a duh tan en let thei ang a, tin Bakhate hianin virus do let theihna a nei bawk a. Kha kan sawi tang te khanin Bakhate hianin natna hrik te do let theihna te in virus do let theihna te a nei bawk a, hei vang hianin natural antibiotic kan ti thei awm e. Tin Bakhate hi eng emi hmeichhe nu nau nei hlim hnute nei tlem tan hian Bakhate chhum tui in hi a tha a, hetiang in hianin hnute tui a ti haw tam thei a. Heng hi ah he nu tam takah a tha a, hnute nei tlem ten tih an in hian nu tam tak chuanin hnute tui te pawh a haw tam tih an sawi a. Nimahsela hei vang hianin ah mi zawng zawng a tha vek ang tihna a ni lo a, Hnute tui nei tlem zawng zawngin an thatpui vek ang tihna pawh a ni chiah chuang lo va. Tin, Bakhate thatna hi tam tak a awm a hriat a ni a, uluk tawka zir chianna hi a la awm chiah lo niin a lang a. Hei vang hianin taksa tala thatna tam tak a neih nih a nei arin a ni a, a thatna te hi zir chian ngai tak a ni. Khangte kha Bakhate chungchang kan sawi theih chu ni teh se.